eng ang mi khring nei ni ka khelawa chung ko pa ngai tak nei le thrian le ko pui po thatak inei ni mai thaya masik vela hian a thalam hlir vek hi tu man an nei thei bik lawa a chelam po hian min bom ve tho thrin ti khre ta thani chung zinga chuan kan ta na ko pui thalo hian kan nu na hong anei pui thei em maya chu wangin chu tiang mi khring chu kan nu na tonga kan pai vat angai thrin ani chumi kha chung chuan mi chinga I ko pui ta na thalo ton tu ma hian kan soi don ani pakhat na chuan ko pui nang ma tonga mamo nerang thrinang chi kha I ko pui khan thil mamo anei chawin a between chem emo a nei thrin chem om zia chu khami khan alai chin dan che kha a thok te chiam lo ti na ni ma se ngai koi lo tu ania kan ko pui te chu mamo kan nei laya kan pan tu kan ni nge ya mamo an nei ni chuan kan ko pui te chuan midang pan lovin min pan tur po ani ngai mai ma se kan soyom je chu ko pui nangma I hek na turang chi zong ta che thrinang chi kha entiang nan poi supuk ve je mo I motor man lok ching de wang chi te I not nei sa lo copy ve ji ang chi te ka tiang chi nangma hek na lam pang hlir ma se ama chu nangma tan ain siang so ve ngai mi lawang athil nei emo ama lam thil I man sak ve ngai mi lo bokang ma se ani chuan aban chang charang che chu tiang chuan I hlimna a thlen tam lawang nakin zera po I hlimna thlen tu anil tuk lawang ko pui dik taka chuan kan in tong kai pui ton thina pakhatin pakhat aring ngong ngok nei chuan adik to lo ni me khing kan ni chuan in mamo na kan nei veka a ho sa jok poina ho sa lo jok po mamo hun anei nge ngei thina me khing kan ni mewa tu ma in mamo lo kanom thei dawa chu wangin ngai tu chian chu a tha ama ko chu me khing kan ni angin kan na hian thil tam taka thleng thina chu wangin apma anga itana hun anei ngai lo wangin I ko pui kha ko pui tha ni ro ti da phei chu ni chuang lawa khovela dang lamangin kan hun ton po dang lam ve zera hun kan man dan po lo dang ve zel ti na mai zo ani na te kan lo ne ya boi pui tu dang dang te kan lo nei thina kha kha chu thil pa ngai ne ya in nei em po kan la ni si ro chuan mimal nun in za sake ngo chu a thokop mai ma se I ra ka tanga hlok na tur enge mo a chau inin po nai the thina ni chuan ngai to chiang che chu tiang mi chuan amamo amu huna a hla le wang wanga mamo inei ve po in ani chu inei vak thei chuang lawang om zia chu I ko pui tha ni ravin inei ei tu zo ani nangma kan chang la me khing ani tina nia kan thil du min pe thei tu de chunga chuan kan fel vek lom ma se kan fel wangin an ko pui du tak kan ni tina ni vek chuang lawa chu tiang che chuan kha me khing kai ta na ko pui tha ani dak tak lo ti I khadon nia chu tiang mi chu hlat tel tel la medic le thojok ko pui inei le vat thei zo kang panhina chuan thiam lo zo ka pu zia tu che ani em I ko pui ti in hun ton khang khang te han khul ve thoina ma se ni chuan I thiam lo ve bok ani chu ti in I thiam lo na kha a sei chuak ve ji em me khing chu kan dik lo na kan in khul tu ania ma se eng dik lai pu a thiam lo zo ka nga chua tu che le in siam that angai zo ka nga chua zia tu me khing chu I ko pui ta na tha ni lo ko pui tha te chu kan thiam lo na nge nge ya po kan in tran de ka fam thin ania uti la ya a zong zong deuh thuwa tron ngai lo tu che ko pui inei ni chuan ngai tu chiang viawang che kha me khing nen khan in khret na gai to pon mai theya nang chuan inel viaw pon mai theya ma se ni chuan thinlung tak takin anel khan lo che I zong zong khil vek ma la chu tiang ta na tlak ko pui chu ani lo ti a chiang to viaw ani pathum na chuan in kar tin tura mala ve ngai mi lo ani em han ngai tu la a be ma sa tu zok chan chin zot ma sa tu zok khatiang kha ini zia thwenem a soi thui vak ngai lovin I khatiam mayang malam ma sa tu zok ini zia chuan itana ko pui thalo ani tina ni mi va be ma sa tu ga mo go man na siam tu zok ni tu hian ol som taka ti zung zung thei ani bik lawa hu na ngai thwena suang tu na nga ya hun ngai taka tanga lo hisab lok te ngai ve thwena chu wangin chu tiang chu ati ve ngai me lo ni chuan ni e itan a hun a se ngai lem lo tina ni khatiang kha ani rang chuan midang tan a hun a seng zo hun te po loganin hel chuak lawang ti tunga soi thei palina mani chung chang so a soi thrinam in lei chin na chuan en kim hi a in balance tok chuan a ru ka na zo khen anom du khop maya in thil soi zong zong deuh tho kha ama lam vek ani em
chung te lam vek te a chan chin le a hun man dan te ma se nang ma lam e chu in sei dun thui the vak lawang hau sat na le ril ko hana han sei poin e hau sat na le ril ko hana in sei dun ngai lo tuk lawanga ma se ama lam hau sat na le ril ko hana chu in sei dun fo thinanga khatiang kha ni em om je chu a sa trong takin nang ma kha a interest te chiam lo tuina ni e ko pui chu sei chu e ngai thlak sak tu ania ma se chan chin po angai thave pe tu ani chu chu in ko bram te le in du ton tik tak te a chuan a thleng tu ani a to beka chuan thil engkim a hnol zonga khul thin che ni em entirnan ti ro me ro a ha sa mai mai tiang chi kha mi khing hi kan nang lawa he tiang mi zia hen om bea khang mi khan an du tak lo che tin a ram ni ravin inun tan khan kha ting ang mi khing bula om kha a thabek lo tin a zo kani emo a thil soya khan han tiam de olak na tuang chi sei chu a chi ngem trong kam na de fakang chi te thinram chang chuan a thleng ve fawanga ma se thinram chang pu ni chuang lovin a kha tokin I tiam de choi na tuang chi trong kam man fo te kha chi ngem ti te kha chu tiang chu thleng fo ni chuan itana mi thalo tu ani tin a po ani mai thei tuya motana thatuk zok kha ilo chil veng po ani zok mai thei ni ole tuna kan seita ho kha indu tran tiang le in bem tran mek te tan chuan adik vek lawanga ma se indu ve ve to ti khret vek in zui ve ren ron to ang chi te min duang em le ti chho vel kal pel to in ngai zong ve thap to te po ani yang chu tu tianga chuan adik lang pui ni ti chuan han chut neu neu ta la I kop pui kha itana mi tha ani angem han ngai to chiang la comment lama I thutuk na chu I on se don dia ole video danga kanim mulai vek don dia o sung nay la pin sắc mê la môi dâu lâu a mê la chia chi lâu a du big lâu sil phê man tô la vin kan môi dâu lâu